Janela ka lo lom le ve ka che u hey ka gym ka ho cha tun nai bi ki na ka ngai me ma tun nai big te hianin ui ka mi thian te in mu them ka ai bek len dai thi soi lai lai ka sam hi ka keratin ti ra chu wangin hei ka lang bek zur mai ka su to ka su zau cha chuan I nak tuk bi khi ti tur ka nga lu ka wangin zani na hianin I ka ti tur chan ve ti zoi ka tuma are mangangin ka ron vlog ang en som hi e do lawanin pe a boi puyan ke buli chana ka siami tu ti em manawan thagate ai ngam lawa bataran so mal chuan voxaro san eya chuan an tram tui hang an inboka chon eme academia na he ta a in fiam ai mai nei khwal te le ba tui lo khoi le to hello hey ati khate lo khoi in ro kha ni chuan in don la chuan ka la don ya o demian hey tu e moi chu te ber ni hi shat ve deu china mo thila ti poya kan hawa thlem kha ngai le de ya dot ma lo chan ti han oi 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 enter meli meli hei chuki duem chuk lo kan I le do chi du chan min chuk ro thlem kha ngai le je ke mani kan hau pon mo hei chu eng mo milk mo mut thu na o a u ten chon le ya so nak tuk bi khimo ngai zwali kan chanu kha for birthday nya kun khatna thei chuan kal ka du box si a tun lai lok o lok kan soi zau lok tun lai ka gym chin box si a hun sem zai thia manga ya in ti fai ngai don box oi khup eng lau khu tla nya charte khu in dam doi tla tun lai chu chu gym ka du chin box ya in ti fai ngai box si ne hian hun sem roi thia mangai don na oi demian hi a s bokamo a full form cho kan soi du la he don ni le khai chu apa lo the soi ro le ni le ti khan hello guys ti ro ti khan hi guys ti ro hi guys ta apa kha lo ho zanin kan chom me tur chu khu khu boksa roast nia alu te nen chuan an tram chum ha na oma he chu bai tha hi kabuli chana nia ale he chol kan e kham to a e zan in bi khi na ka nga to panak tu ka ti tur ka nei chu wangin zanina atam jok ti fel ka du wangin he karon che sok sok do na cho kan e khama kan pa ina theyang angin ti han min lo ti fel puya chuan chu ena te ka han seng vela chonin he kema karon kema che karon che lan ta ka chon comment section na min zo tor ka shilok ngala chu bang karon chang hal me nga nula in nei to lo mi khain ron ti hal me ka ringa o kan nula kha anule pa dam lo na wangin a ho thu tanga ya apa bi khi na ben von ne ni wangin aron let le do nem ti achang lawa chu wangin abung ra jong jong nen a han chhuak phot chia chuan nula in la le do nem ti kamiron zot le ka minon zo le ka ringa karon chang le ngalanga chu po chu ani na taka chon ke ma hanin nula hi lak lo the sham chuan ka du china e in chung khur hi chu nuina ati tlukhi om lawa anei tuina du thu sama ati ang hianin midang hianin an ti ve thei tak tak lawin ka sha he hi chu van nulan chadeu kan neya kan van nei ve te ni lo chuan kan du thu samang hi chuan om lo china tin no pang hianin e tuna kan nula bi kha chuan ngai na lo em ema e a khoi tlem boka he wang hianin e atam jok chu ke mana ka khoi tho ngai wang hianin a thei sham chuan ke mana ti ve khi ka du china amai ro chu katlin lo chang om china tyanga hian kari ruina ti chak jong jong ka taksa hianin a lo tin vek chen si lawa ma se he enge mo chen chunula nei lawin han chai le phot ka du shia chung kwa te han om na hun man nan te han nei le zwaila ta chuanin katlin lo viau te ani chuanin kanla lalle lawang ti po chu ka soi thei chawng lawa mi thadeu anom chuan tuna po ka du lo chawng lawa thil tam tak ti thei ma ila naw anga enge mo amin han chok tu ang kha chu ka du lu tuk thawa amai ro chu mi cha mu hi tunla chuan an har sa to a
ti kha kan ron zeptel ve zoi dua he ti hanin in chung hinak tu ka ti fai ngai lo turin ka han ti faya hetia in chung vel ka ti fai hlan hianin kan pa in no pang ho an mut korte lo hak ti ra lo sil faya chuan ti hian kan nu pa in kan changrala no pang te po hinu le pa kutan om hian angai thathlak bi ke mema anuam ka tia keima pon amai ro chu mi papathum han en kol top hi chu housewife top na tho dang nei lawa ti atan lo chuan na khat hi tling vel toka ani lo ani chuan in hei a cheni chuan comment section ah hianin in pa lo ring top ta che u engma ti lo khan om ve mai mai roi du am lu tuk youtube te hi ban san ro te min ta ani ringot big theilawa nom nuam sataka om ve kan du atin kan chung kwa hi kan chanem ve to atong tu thelawa member panga lai te kan ni ve kan hau ta ke mema tunlaya sarkar na thok anghet lo phe chu an lo claim jain cheve kanga atam lawa nuam sataka chung ko panga om thei tur chuanin ahar sa ve a chuwang chuan kan nu pa thei to pa kan chan tla na ngai ve a tin hausak te chu tunge du lo bi kang mo chuwang chuanin kapak ang to ka hetia ka ti ve chok chok na hianin kan om nuam lutuk e chu ka tilawa ma se har salu tuk le mi ral ot lutuk lawin kan om ve pha chu chu ka ron soitel ve du zai boka chuan hei in ka gym ka ho kha ti hanin chu kan eitlang hala rong ka bola chan chu ka in bal le dei chuan ka thanat la le don sia ka ta extra workout ani mai ka ta amai ro chu ka rol khop mai a he ha gym hi ti than lo chuan in ti le thu thian tak sarol hi a she om ve theile to ka ban te pawm ol ola chuan hei in te ka han shoot zo thuak thuaka buite te room phe hi chu no tur hi tam lem lo khop meya tuna hianin dar riat alari lawa chuan hei naktu ka ti tur ka ti lok le dona tuna ka siam mek hi daycare ka kaltir china school an ban hian nula kan nei pon kan nei lo pon no pang hi chu nileng in daycare ka da china hi an bana anin thlak na tur school a kan da tur ania chuan an bek te ka han en fel le homework hi an daycare an kalna hian an lo ti pui ngai china chuan ti hianin ke chuan an ti zo le zo lo ka lo cheka atu ka an bek pai tur ti hian ka lo siam fel saka ol sam em ma no pang hi zinga dar korik ma in dariat le chan ve vela school an kala abak chu tlaya dar thum le chan ve changa dar li in kara kan shwai ho le chau china ni chuan he in chukati fai zo to a kan ron tilang ve zoi ange he kan room big kha ani a in fai hi mu no amin ti ve em da ha chung chung pon ti fai man aman la thei to pe no pang room kha nya chuan he lam hi chau ka kha nya ti fai tak tak a har sa khop mai dei mya nan lo ti nok ve zel boka petele boi pui pon lamu lawa tv an la en shi a he chuan a topa chuan kanin bual fai ve to anga ka tlana sale to ka Mày tụi này đâu đó có cùng mà em thêm mẹ hả nhỉ đó là ai lift tóc dễ tụi mình ăn này rồi trong trai đó lên nào xin đâu ta và cái con đang về xin qua lại bao giờ ăn về gọi lên shit la good night tụi khá bắn thế này là thế này rồi đấy good night tụi tụi good night tụi đinh chơi good night bye bye sweet dreams hei zing kan thau cha zing lam hun man dan thlang pui ka ron tilang le dona de mya na le pa chu an lamu a de mya ni har che pa ma se ka tho chan dona khum hi ri thei de wa che chu ni hanin thom di mangai thei lu tu de bya na la mu chan ka tho ve le han ti han ka in thla ka chuan boi te ruma ka va ka tlek te ga an lo lamu tui khop mai boi te nge boi pui te hi
chuan dar ruk le chan ve vel ani to a rong bola hun to a amaru chu ka tholim hian a hmasa berah chuan tuino khathi nge nge in ka in hmasa ber thina chuan chaw chum mai thei turin chaw ka sil phota hmasa berah chuan tiffin te siam angai le thina chuman chuan in hun hi man thiam angai lut tuka kan ti vel lanin boipui ten lo hara Good morning. Tahala omro bai pui karong kala. chuan hei inhaler an han hmang le te te phota thlasik ani to a khwa vo hi chuan ke ni chu nge nge in hei kan hun man ta na nya an mani hi an tet lai an shi sel lo ngai to chuan an shi sel chho to lut tuka chu te ralin nebulizer te inhaler hi chu kan la thla thei ri lawa khwa vo deuh hi chuan an om lam hi a chak lo lut tuka hewang hianin in uluk bik kan ngai thina na po ti tam thei bik lut tuka de mian na lo har ve le boka Morning. Nang mai chu. Ang ara ka pa chap le. Mo ta fulo mi. I mo lai na ma lo thau du. Nei du. chuan na ka thaw tan tak tak ma hian ka in tur ka siam le pho the hi khoi zuania chuan a dot anin butui chuan ai eng tlem te nen hanin pisa sonin ka choka chuan ein balance stock turin alum pep turin tui dai nan kan mix le a hei ka in le pho thina na thaw tak tak mai chuan tuna ai boite te tiffin tur ka lo siam dona an tiffin tur hi chi hrang hrang party lo chuan thil hi an hne zong zong a ka fa te hi chu in fa te kha ani ve em han soi te u thil chi hrang hrang ani lo chuan angai reng hin hne thina tukina ka siam sak hi chang thawp le artui plaster kan ani a hei hi sauce nen ka pai tir don ani hei an tiffin ani a ta hianin sauce nen ka da sak to panga chuan an du hel tu ka chun lai chu hian nun ei zo ve chap chap thina in an don Le ri ngot ze la. La de me ase ni la ka. hetia rong ka lo bol hlan hian an unau hian an form an lo havea an mani to kha an lo in boy pui an lo boy vel to ka an ti thei lo kha pan lo ti pui le zeu zeu boka De me anan cho lo e ve to do ni hi artui kan ania. Lo ko ro le heta am nam nam lo ko ro ari cham to ni hi de me an hi. Tun lai chu de me an hian cho hi ku ta bar hi du tlata. Hai che ra po chu du lo. Chai bal nau pang dik tak. Lo ko ro le de me an na ang lian thei si lo en ru o. Lo ta ro le. Nó có độ ăn vắt rồi lên. Wow, ê thế chi cho ấy à? Pom pom. bởi te le bởi pui pot son ei zo to a an ha te kan nota an mai kan phia an kut te kan sil fai chuan sunscreen uluk te win ka hnoi le a chuan ti hian at to pa bera ke ma pho ka mai ka phi ve man sha ma ti hian ka han ti fel zo chu mai ka phi fel zo hianin rang man mon te win skin care te ka ti ve le zoi boka chuan ti hian no pang house school kal turin kan thla man ta chia Hey le. Ôi nghe khởi hồi bò rất yên na nào le bồi pui à là hơi rong. School ăn cal to do na không nghe bồi pui à. Ê.
Nó bay bay luôn. Nó bay về rồi. Nó bay về là. Chị đi đâu? Amma. Ôi à. Hey, hey, my boy. 안 되다고. 내 무디 거 캐릭터 강아이미. Hey, 빠이 들어. power. Hi. 어이. 스쿨 간탱해. Ole in te ka hol fai zawa thleng te ka sil zawa de mi ana muta hun le to a tar som pakat ve ni le to a good night tiro mumu ti ton bye bye Bye-bye. mumu ti ton tiro Mumu day. mumu ton Mumu day. hey de mi ana mu hil to a amu thil lan hianin video how hi karon edit do na chuan ka theng in sum don na ka khoi don bokani chuan a har huna hianin man sham chuanin birthday lom na kan kalanga theilo chuanin ti tur dan kalanga thawa karon update liang lum to hey ngai zali fa pa birthday kan kal zai don keng a met su eng ma che soi ringot ro eng ma met su Nghe soi don hai guys rồi. Mom. Nghe lâu tia rồi. Guys. How are you doing rồi? Hi. Welcome to Get Out. Birthday, happy birthday to you kan ti don rồi. Han shilte birthday to you kan ti. Birthday. Birthday to you kan ti don rồi. Birthday to you. Kan ti don. Ka kit number 1 rồi. He, nghe khoi kha paron kal nya o. Aparon kaldon niya o. Aron tlan pirang lut. Aro. Bye. Kan keng do to ayo si kan keng to. Bye. Oh bayun tisu oi la de ben no ma telefon tuk ta ni chumo. Hoi ba de boy hi om. Ôi không ơi vui liềm ngay là hôi tệ hoặc là hôi lốc tệ là hôi tệ không ở ba đêm bôi hay là hôi tệ kéo là hôi tệ kéo nha nụ hi ba đêm mỗi tệ là in là full tệ ôi ba đêm bôi tụ cái về chắp mấy đêm nha ôi anh nụ so in là chế lâu lút tụ ngay là hôi lốc rồi phải ba đêm khan khối thang là la cẳng treo ngay để ngay rồi lúc đó thang la cẳng treo phải ba đêm khan anh nghe bayun do mabalaro so balaro Ameli ngay te chung kwa lo lang ve lok ro se chung ai hi chelo ka ti ma khan la luk ti ang ai ni chi na kha chuan chang tu pa kha lang ve a ngay hi nula ni hi o nula an chet lo in kan han se nge nula pasala nei lo an nala nia ui pian te pe moi zuk slutuk có một ba đêm bữa hay là hồi tiếp lúc thế mà sang cả lão lạc lúc hey trăng tu pa ba đêm bôi nhỉ hey à cái về thầy to ba đêm bôi hi mua ôi biết rồi à ơi mẹ thiêu nhỉ khăn tha lên rồi hey ôi khăn cạp em tiếng chơi hình đúng liên tục hey chú cái là chịu tội đây là hiện nói mà tí biết ta mua theo ba đêm bôi mua xong chỉ cho đầu ra số celeb cái này phải tổ lâu tiếng ai hiện ba đêm lom na trăng cẩn hồ chả tụi nó chọn chỉ cái tụi mà ở bayun khá hồ này ui thì cái ta
da so bi ka hey in ka thleng chi a mai pok ka phi man to lo ti han gym turin vul deuh in kan han kal le me nge ka cha nu in min lo ui min lo ngak to a ui mak thin ve ka gym partner ka ngap mek ador ko ta he lo kal mek har a kan ron ti lang nge ka partner hi ui chalo si sia kole to ye lo han hoi lo ui se lo lut tu ui en po se lo ole he gym kan thleng vele cha kar khat vel cha kan latia kan taksa te la sil na salu to kai chuan voina ka video te atira tanga atop thlenga min lo en sakawang in kalom a hei ka thlan na sa em a kan ho to dona khati zong khani sela bye bye vek ule